Abrahama'n hnawhchhuah Hagari le Ismaela zinkawng hei baka hian Bible thong ngaihnawm kan ngai thale dawn ani rin na pa ti hi la soi Abrahama'n ama fapa le a fapa hringtu nge anu pui sarinor na awang le Pathian in rem ati awanga a hnawhchhuah thu Bible Genesis bungsum hi pakhat chang som chumi awangin Abraham hnena chuan he boy nu le a fapa hi hnawhchuak ro he boy nu fapa hi ka fapa Isaka ro lo pui tu tur ani thei lowang atia tiin sarin Abraham hnena thu soi kan hmua ti chuan Abraham chuan Pathian le anu pui thu zomin Bible vek Genesis bungsum hi pakhat chang som pali ti chuan Abraham chu jing taka thowa chang le tui thola tui khatin ala Hagari a peya a koki a chuan saka no pangpo chu akal tirta ti chuan akala Berseba thalera chuan awak ta ti kan hmu bok ani Hagari le Ismaela thalera a hnawhchhuah tak dangte hetiang thaler zau lutuk taka engtin nge andam kho chhuah tak ti te le Abraham po hian ama fapa nge engti tia hetianga thi nge na tur hmun thalera sezol chu atop nge ani ti te le Pathian in atiam ang nge ya Ismaela chu chitam takte pa khowela sa khuwa chanchin nga ber pol ni ta Islam Muslim te kan hriat he sa kho bulpui alo ni tak dan kan tar dang chaudon ani Abraham anu pui sariboy nu Hagari ming hi Genesis bungsom paruka kan hmuwa ani hi Aigupta lal Pharaohan sari Abraham farnu emotia alo nei anei awanga Pathian in Pharaoh le chungte na sataka asoi sakwak nu Abraham le sari Pharaoh na hnawhchhuah tuma sariboy nu atana apektel Aigupta mi ania Abrahama'n Hagari le Ismaela Berseba thaler atanga a hnawhchhuah lai hian Ismaela hi kumsom pasari atanga som pakwa mi vel ni in Bible zirmi te chunan soya Bible zirmi theology an tam tak le khowela Bible commentary rin tlak tak tak kan hmu danin Abrahama'n Hagari le Ismaela hnawhchhuah don lai hian a fapa Ismaela phei chon a hret hiam lo le zuala kapa kan zin don a mi te ati ni in an soi helai tak phei hi chuan Abraham po hian shrom ati ve hle ani anti Abraham hian anu pui thu ron wangot hian Hagari le Ismaela hi hnawhchhuah atum lo hrim ni an soya sarin hnawhchuak tura ati masak ber tum phei chuan na satakin an in hawa in nial ni an soi Abraham hian sarin hena idu thu ngeya min mutpui tir ka hnial chungchunga I thu ngeya mutpui fapa nei ta kan nia tuna phei chun Ismael hi ka thi chan zompui ka fapa ani satli alawa tuna hian ka fapa pathi te jinga mi ani tin na satakin nial ni nan soi ma se hetiain nial boy nu hian Genesis bungsom ni pakhat chang som pahne kan huangin Pathian in Abraham chu anu pui thu zom turin ati ta ti kan hmuwa Abraham po hian hetia Pathian in afapa le afapa nu hnawhchuak tura ati hi mak ati viau nge ani ma se rin na pa ti hi dan ko kan ko Abraham chuan Pathian thu an hial ngai lawa thu oi tak le har sa ti tak chungin Berseba thalera afapa te nu fa hi a hnawhchuak ta ani hetiang hian hnawhchuan niang ti hi Hagari hian arin na arei towa afapa Ismaela bula po hian soi thoi zau thin ma se no pangal ni awangin a hret hiam lem lo Bible Ismaela pian ma de upon sarin Hagari angei lo wanga Hagari atlan bo thu le po kan hmu kha hetia chuak ta hi Hagari hian pan lam tur bik por helawin ril rubang bo tak le shrom ti takin a hmalam chu pan ve chot meya afapa rol thar ve oi to Ismaela chu na zuya an nei zong chu Abrahama'n aken ti changtlem te tui thol khat ani chutiang ei in turtlem chu hetiang thaler zau lu tuka chuan engma tham ani lam lo thaler ni sa hnuaya chuan an va ka Ismaela chuan nu hena kanu tinge kan va mai le kapa hena ile le to mayang tin voili la ya ni lani anti heti la hian Abrahama'n sari laka afa Isaka le Ismaela te hi ain kom ngai em towa Isaka po hian awang tak enin Ismaela po hian duat le ani an kalbo nu rei tak chung chu Isaka hian Ismaela om na hi anu sari a zot thin thalera Hagari ten ei tur an nei to lo hnuwa chuan chawlu tuk chu Bible kan hmuangin Hagari chuan afa pathi tur mel chu hmungam loin thingbuk hnuaya data Pathian in tui chun chua mutirin an nun na achan chua sakti kan hmuani Pathian in Ismaela hena atiamangin Ismaela hena Pathian chu om zela thalka thiam mi ni in anu hnampui Aigupta mi nupuya Ismaela na nei tho Bible kan hmuani Berseba thaler khu soizau lokila khu mun Abrahama'n afapa te nu fa hnawhchhuah na mun Berseba khu tuna Israel ram chunga mi khu ania
tundin huna chuan thaler ani to lo khopui ani to Berseba hi Negev thaler marlama akil siro mania Israel khopui Tel Aviv sa chuan chimchak lam kilometer za som panga velo mani tin Jerusalem khopui tan chuan chimthang lam o mani thunga Jerusalem atangin kilometer za som ni vel hla ani Berseba khopui khu Israel khopui zinga mi pui tam lama pariat na ni tundin huna khon mi hring noi ni sang kwa zaruk somriat pasar elayan cheng me kani Aizol ain a khopuya khon mi hring an tlem hlek jok ti na ni chu Aizol tiat vel po ti ila aswal lawang Israel in sang chu ko somli pariat a zalen na mo no Israel sipaiten Berseba mun an thunun nu khan Abrahama'n Hagari te nu fa no chona thalera hian khovel mun sang sanga changa judami lo ho khom ho te chu enga mazat khom in ben bel na man du ten ta hiala heti hian ni ta ka wangin Israel sarkar na sataka chain khu thalera khwan kol phetha karen chakna mangin luipui tui an pam lut ta thingle thlai te an chautir ta ani ti chuan mi pem lut zelin tuna chuan Israel ram khopui lian jinga mi anita alo ni Hagari afa pa Pathian a chan chhuah nu hian helai Berseba thaler vela hian khosa zui ta zela Bible kan hnuangin Ismaela chuan Aigupta mi nupui anein fa pa som pani anei ti Bible kan hmu kha Israel ho chanchin soi zaw don chuan an chanchin kim changzo ka injiak na Quran hi bi velo thailo ani na chin hi ve a Quran a injiak dan chuan Pharaoh Abrahama'n upui sari alo nei sak a hnua hnawhchhuah le truma sari boy tan Hagari apek chan kha ala rem ruat vek nei nan jiaka Quran bu sahi bukhari bungli chang zanga somsari pasari atanga zanga somsari pariata chuan Pharaoh khan sari boy tan nula pe ka tuma ma se maktakin pe ka tum lai hian Hagari hi ala hne lo chongtrai mega chuwa chongtrai lai chu Pharaoh hian hufuin Hagari chu boy pe ka athat jok ringin apeta ani ti in anjiak tin Qurana chon Ismaelan fapa som pani chia chia anei te hi Isua zertir zat ne nang chia chia ala in khovel chandam na ro man na lo siam lok ni in an soi Qurana sahi Bukhari in ziak zel dan chuan Ismaela ten no fa Berseba thalera an va vai lai le thi mei tur an ni to la in vana chen ala chon an mani pui turin van tir ko Gabriela atir thata an no faril tram dang char thi mei tur chu ala pui nai nan dam kho chuak ta ani ti chuan ala chuan mal somin fa pa som pani apea an ni chu mi chak ni in khovel a in thla chhong zela nam ropui ber le sa ropui ber anita ani ti in ain ziak ani Quranin Hagari le afa pachanchin aziak hi hriat ati zawa kan han soi lang ve mei mei ania Qurana thoziak ang chi hi chu thutak khu ka khuk pui vak chi ani lem lo ma se Bible mi te chanchin soi don chuan Bible aya zaw do hleka an zia thina wangin hriat ati zawa kan zep thrin ania than thunga inom tak anga ngai sak ve mei hi atok viawani Bible kan hmuang hian Berseba thaler borvela Hagari te no fa chu khosa chho zelin an thla de po an pung chho zela an chena borvel hi Abraham thla de chena hun nem po ein hlat lutuk lo awangin hun akal zel tak nu phei chuan Ismaela thla te le Abraham fapa Isaka thla de po ein po chho zel ni nan jiaka u naw an ni mai ba ka te lai tang in ngei lo na nei lo in kom ngai san ni awangin Bible zirmi ten an zia zel danin Hagari hi ahmel po thani nan soya tin Abraham po hian soilan toangin Hagari le afapa Ismaela hnawhchhuah dom po khan hriom ati em thu kan hriat kha a hnawhchhuah hnu po hian Abraham hi zandap tak thlatam tak amu hil theilo ni nan soi afapa hi alaina ta Hagari hi akhongai em ani anti juda ho le khabungai san midra sa po Abrahama sari le Hagari chungchang le Bible thu Bible alang lem lo thlengin chiang takaziak ania midra sa chon Hagari hi Aigupta lal Pharaoh fanuni nan jiak Bible kan hmu Pharaoh Abrahama'n upui sari a farnoi mo tia alo nei khan Pathian in Pharaoh le a chung te a soi sa chiam te kan hria kha thil thleng kha Bible ala nang a in alo na sa ani Pathian kut thla kha alo na sa in reido de chun Aigupta ho kha nan na mak tak takin an boral vaka tin mu mang mak tak tak rap tak tak ten ati boy chin ani heng thil thleng wang hian Pharaoh khan sari le Abraham te kha achi ta ema an nan na thi pui hi Pharaoh dam doi lam thiam ten en kol ngai na an hrebok si lo Pharaoh chuan doi thiam ho aron ta doi thiam ho chuan Abraham te chu Pathian nuin an chedong tura siam an nia chu wain an hnaya om po thil hlo amani an tia tin I thla te zinga pakhat
an Pathian ti lom nan I hlan angai ani tin an hrilh bawk chu wangin Pharaoh chuan hre hle ma se an chhian ena huang khat om rengai chuan fanu tam tak ka nei a ka fanu pakhat hi an tan ka hla ne tin heti hian thu chua siam ta ani ti chuan a fanu chu sariboi ni tur chuan a hlan ta a Pharaoh chuan a hming po Hagari tin a thak dang hala chu ai gupta tongin ha agar ti ani a alam ol samzong in Hagar ti an kota ani Hagar omzia chu thilpek ti na ani Pharaoh an ama fanu nge sariboi a pek nu hian sarile Hagari hi ein ngei takin an omduna lal fanu kutna thok ngai lo ani awangin saripo hian a boy anga anei mani se na sham le har sa a tho tir ngai lem lo Hagari hian lo lam hna le na rum a thok lawa sari ei tur bik chau asiam sak thina ni hian ti hetia kum engamazat in ngei takan om hnu hian sarin fa ala nei thei lo zela ti chuan Bible kan hmuangin sari chuan a boy Hagari chu a pasal Abraham a pol tir ta ani Abraham a pol tura Hagari a hruai po hian Abraham hian alo hniala thil ti chi ani lo thu le nakin zela har sanna a thlen tei tur thuin alo hniala ni han ti ma se anupuin anornat awangna mutpui ta malai huna chuan mani nei tu an pi ten ti tura an ti ani chuan boy ta tan hniala thiang lawa an hniala ni chuan dan bo chian na satak ani na taka shem thei an nia chu wangin sarin a pasal bulamu tura Hagari ati po hian Hagari hi thuai takin a om ani Bible zirmi theologian chen khatian ziak danin Abrahama'n upui sari athi nu khan Abrahama'n Genesis bungsom ni panga chang khatakan mu tin Abraham chuan nupui danga neya ahming chu keturi ani tia Bible in a soi hi Hagari ni inan soya Hagari hian apa Pharaoh an sariboya peklaya ahming aphua sak Hagari ti chu Abrahama'n a hnawhchhuah nu khan puzui loin ahma alal fanu mingsa keturi ti hi apuleta ni anti ti chuan Bible kan hmuangin Abraham le keturi chuan fa paruk lai sari thi nuinan nei le ta ti kan hmu ani Hagari fapa Ismaela Islam thatu bulani dan hi soi chhole ta ila khowela sa khuwa thang duang berjinga an soi Islam Musulman Muslim ti ta hriat ni bok hian Ismaela hi an hnam an sa kho thatu bul niin zol nei ropui ni nan ngai boka Muslim ho hian Bible in ziakang in Ismaela hi Abraham fapa ani thuan pom vezela Arab nam thatu bul bera an ngai ani tin zol nei Muhammad hi Muslim ho chuan Ismaela tu chuan ni nan soya Islam ho le khabua hian Ismaela ti hi voisom ai tam soi rik lam rik ania Ismaela hi Bible mi ropui Lota Eliza le Jonathan en huang khata khungin zol nei ropui an ni e an ti ani tin Islam ho chuan Ismaela le Abraham khan in pona thabik in pona thatak an neya ain nel lenin an soi an mun thiang lim Saudi Arabia Mecca huna kaba satu hi Abraham hnin an soi mau meibok kaba hi kan hria theidan tur chuan Mecca lai taka in kildi na yading hiania thalaka po I mu fo toina renom ti chuan kaba bula Abraham chu Pathian hena chungchang ta Ismaela le Isaka apeka wangin Pathian hena lom thu a soi ani hanti Islam rin dan chuan Ismaela hi Mecca chunga mo som na thup mun pakhata arwang hi phumani ti nan soya ma se phumna lai tak hi chiang taka soilan le hriat ani lawa Islam ho po hian hra chuang lo chu wangin ani Islam ho hian Mecca hi an ngai hlut zual em ni Islam rin dan le Ismaela te Prophet Muhammad chungchang te hi thui tak soi tur oma ngaihnawm taka soi tur om ma se an chungchang soilon chuan an mani sa kho in sei ropui na te an hnam ropui je an tarlan na te soi kwal ve du angai thina an sa khorin dan le ngai dan te hi keini Christian na tan chuan ngai thak ru lo ve tak tak om hlama wangin kan soi zau vak du lawanga toy te hian kan thual mei chau ani soita kangin Bible le Islam ho le khabu Quran athu te hi engama chen nain zula ma se Bible ne na mebel rem ho lo atel tam awangin kan soi zui lutuk lo ani ber chuti line Pathianin nam ropui tak tha tu ni tura alo tiam Ismaela ero Pathian thutia mang takin Pathian thutia mading hedin tha tu ropui ani tarenga Arab mi Musulman sa khuwa khowela zui tu billion khat point pakwa zet nei tu an lo ni ta ani Christian ti lawa sa kho zui tu nga ber an lo ni ve ta alo ni ol hedi china hian kan du tok le anga Pathianin a ro lo apui thei tur le chatuan nun nei thei tura ama ring tu min lo siam hi keini ring tu Christian tan hian awahan lo mom em awahan van nei thak em nang le kei hi lo mangu